Kalpa sa pagkikatsoy mo yung tihanan sa anak. Siya ni Boy na kalpa. Dup doon ni. Sanjong minsan tuwa ni pangin. Afaklangan sa nga ako ngayon na. Gan sa cellphone doon ni. Throw. Kalpa sa pagkikatsoy mo yung ang tuloy ang Let it go to party,
toilet thì hắn ba vui ni cần khen hi lan ba ro vui nan ti ni vui ni bulo tam ta kan oma am mai ro chu lan ba ki ni chu helai mu na kan lo la khen thia nang ma fa thia min siam le mai lom thu kan lo soi ni lan ba i khong ai ni am han ro vui em hallelujah vui ni le kan hun ong tur zong zong ku da kan da lan ba tu na kan lo siam khan ba nang mai kan phong zel fo don chen ni hallelujah amen kan phong na lo nan to zong zong ni kan thu mai thak tur te hallelujah kan program dua nang zong zong te lan ba ni min shat pui ti kan sha lan ba i tan rim tu ya kan no la na lan ba nang in ro pui na zong zong lo chang che o lan ba pui ni han lan ba kan zi la i te lo chuan lan ba kan zi la i te lo chuan lan ba anh hoàng kan ti chuak lo ni lan ba mak nang ma min lo tel huyang che lan ba pui ni kan khwal lian chu ni ang che hallelujah lan ba mi shing chuan kan mi shing te kan lo da lian china ma se lan ba pui na chuan ni lo i lan ba nang ma chau lo da len che kan lu ni lan ba hallelujah ro pui na zong zong man ni lo chang che voi ni hun cha min pe a khon cha min pe vai no thu kan lo so ya lan ba hallelujah amen hallelujah hallelujah amen hallelujah amen hallelujah kan ro pui e lan ba kan lo me min mangai amen kan lo me kan mangai che ni kan du me che ni lan ba a chen a chang dong kan du thiam lo thin cha kan phak thiam lo thin cha kan mangai thiam lo thin cha mà sẽ bà kan omang ang kan lo kan to hian kan lo kan mangai che lo lian le thin ani kan omang ang a hen tim mai kan lo phak che ta ba I thu kan lo zong mai kan mangai che ti na he lo ni a amen ta ba chu a thare min shan nom tir se lang che amen hallelujah kan phak che kan lo choi mo e che kan lo kan he ni swami min amen